Awle, kum sang 2022 North East India Kohhran te chuan puitling zirlaiah Korin lehkha thawn pakhatna leh pahnihna kan zir mek a, chutah chuan Rev. Arlai Chhingpuia, General Sunday School Director-in he hrilhfiahna bu hi a siam a. Vawinia hian zirlai 22 lina mithi thaw lehna thu Korin thawnkhat bung 15 chang 12 atanga 30 thum pali zawin mithi thaw lehna thu kan zir dawn a ni. Zirlai pakhatna lama kan ziak kan zir tawh ang khan Korin kohhran hi Pawlan thla 18 zet a cham chilh hnu AD 25 a a phun a ni a. Ngaihṭha taka a awm laiin mithi thaw lehna reng a awm lo tih thu chu Kohhrana phun aṭanga kum thum velah a hre ta a. Hreawm a ti hle mai a, tichuan AD 54 leh 57 inkarah he lehkha thaw lehkha hi a va thawn ta a ni. Bung 15 chang 12 leh 14. Tin, Krista thu mithi zinga ta kaihthawhin a awm tih an hrilh si chuan, Engtizia nge in zingah thenkhatin mithi thaw lehna reng a awm lo in tih ni? Mithi thaw lehna reng a awm si lo chuan Krista pawh kha kaihthawhin a awm lo vang tiin Krista kha kaihthawhin a awm loh chuan kan thu hrilh hi engmah lo a ni ang, inrin pawh engmah lo a ni bawk ang tih thu kan hmu a ni. Krista thihna leh thawh lehna pawm tawhtute leh hre tawhtuten mithi thaw lehna reng a awm lo an ti ta mai chu mak a tiin a zawt let a. A thenin Krista chu mithi zinga ta kaihthawhin a awm in ti bawk sia tiin chutiang ngaihdan in nei thei mai hi ti tiin a zawt a ni. Mithi thaw lehna pawm lotute hi Greek mi emaw Gnostic zirtirna lo pawmtute an nih rin a ni. Korinah hian mi chi hrang hrang Rom mite, Juda mite, Greek mite, Aigupta mite, Latin mite, Suria mite leh Asia mite an cheng a. Greek ho chuan thawhlehna chungchangah hian taksa hi thlarau tan in a ni tih hi an pawm tlat avangin chu chu an tawmpui ta nia ngaih theih a ni. Krista pawh kha mithi Krista pawh kha mithi kaihthawh a a awm loh chuan a tho dawn em ni? Mithi thawh lehna awm loh chuan kan thusawi zawng zawng te kha engmah lo a ni dawn asin tiin a hrilh a ni. Bung 15 chang 15 atanga 16. A ni, Krista a kai tho tih Pathian kan hriatpui avang khan Pathian lam thu hriatpuitu dawthei kan lo ni bawk ang. Mithite kaihthawh an awm loh chuan amah pawh a kai tho lo ang chu. Mithite kaihthawhin an awm si loh chuan Krista pawh kaihthawhin a awm lo ang. Chang 12 leh chang sawm 12 atanga 14 thu rawn tui hnih lehin Krista thihna leh thawhlehna thu kan sawi tawh te kha thawhlehna awm loh chuan dawt mai a ni dawn tiin uar takin a rawn sawi nawn leh a ni. 17 atanga 19. Tin, Krista kha kaihthawin a awm loh chuan inrin chu engmah lo a ni ang a, insualnaah chuan in la awm fo a ni ang. Chutia nih chuan Krista muhil tawh te kha an boral ta a ni ang. Tun dam chhung chauha Krista chunga beiseina kan neih chuan mi zawng zawnga khawngaihthlak ber kan lo ni ang. Thawhlehna awm loh chuan inrinna te pawh engmah lo a ni dawn bakah insualna in la awm reng dawn asin. Krista muhil tawh te pawh an boral hlen mai dawn asin. Tun dam chhung chauha ringtute chu ringtute chuan kan beisei lova, khawlo la awm tur chatuana nunna kan beisei zawk a ni tiin a fuih a ni. Bung 15 chang 20. Nimahsela Krista chu mithi zinga ta kaihthawhin a awm tak zet a ni. Muhil te thawh hmahruaitu a lo ni ta. Isua chu mithi zinga ta a tho leh tak zet a, mithi te thawh hmahruaitu a ni ta tih a rawn sawi nawn leh a ni. Bung 15 chang 21 atanga hnih hnih. Mihring vanga thihna a lo awm avangin mihring vang vekin mi thaw lehna a lo awm ta bawk a. Adamah chuan mi zawng zawng an thi thin ang hian Kristaah chuan mi zawng zawng tinunin an awm bawk ang. Mihring vanga thihna a lo awm tih hi Adama bawhchhiatna avanga thihna lo awm a sawina a ni. Mihring avang vekin mithi thawh lehna a lo awm tih erawh hi chu Pathian tisa lo chang Isua sawina a ni thung a ni. Adama bawhchhiatna mi zawng zawng thi mah se, Krista thawh lehnaah chuan mi zawng zawng tih nun kan ni thung a ni. Bung 15 chang 23 atanga hnih nga. Nimahsela mahni hun theuh zelah Krista chu thawh leh chu thawhma hruaitu a ni a, chumi hnua lo kal lehnaah chuan Krista ta te chu chumi hnuah chuan a tawp chu a lo thleng ang. Chumi hnuah chuan rorelna zawng zawng te leh thuneihna leh thil tihtheihna zawng zawng te a tihbo hnuah Pathian hnenah Pa hnen ngeiah chuan ram chu a pe ang. A hmelma zawng zawng a ke hnuaia a dah hma loh chuan ani chu lala awm reng tur a ni si a. Mahni hun theuh zelah tih hi thawhlehna chungchang sawina a ni a. Kan Bible-ah hian thawhlehna hi tum li awm turin min hrilh a chungte chu tum khatna. Lal Isua thlan atanga a thawh leh khan thuthlung hluia mi thianghlim thi tawhte thlan atangin an thawh leh thu leh khaw thianghlim Jerusalem-ah lutin an inlar a ni tih Mathaia bung hnih chang 52 leh nga thumah te, Hebrai bung 11 chang 35 thuah te kan hmu bawk a ni. Tum hnihna. Pentecost nia Jerusalem-a kohhran din a ni atanga mi thianghlim lawr inkar hun chhung Isua ringtu zawng zawng thi ta te thawh lehna hun tur chu a ni a, hei hi rukruanga lo kal lehna tur chu a ni. Korinth thawnkhat bung 15 chang 51 atanga 53, Thessalonika thawnkhat bung li chang 15 atanga 70 na kan hmu a ni. Thaw lehna tum thumna, Heta tho turte chu thupuan bung 20 chang li thua sawi, sakawlh leh a lem chibai buk duh lo tute, martarna avanga thi te thlarau thaw lehna chu a ni. Kum sang rorel dawn tepah an rawn tho dawn a ni. Heng thaw lehna tum thum te hi thaw lehna hmasa ber tia thupuan bung hnih changa a sawi te kha an ni. Tum lina, thawhlehna tum lina. Thawhlehna hnuhnung ber a ni a, kum sang rorel zuah Lalthut phah var ropuia van rorelna tan dawnah hrem tuar turin an lo tho dawn a ni. Thupuan bung 20 chang nga leh chang 15 ah, Mathaia bung 25 chang 41 ah, Johana bung nga chang 29 ah leh Daniela bung 12 chang hnih thu ah te kan hmu a ni. A tawp chu a lo thleng ang. Heng thawhlehna tum li te hi anmahni hun theuh zelah a lo thleng ang. Chumi zawh vek hnuah tawpna chu a lo thleng dawn a ni. Ram chu a pe ang. Kum sang rorel leh la thut phah rorel a nei a, misual leh Setana leh a hnathawh zawng zawng fapa thuneihna chu thuneihna a rel fel zawh hnuah fapa thuneihna chu pa hnenah a hlan ang a, ropui takin chatuanin ro a rel tawh dawn a ni. Mathaia bung 60 chang 27 ah te Chang 19 ah te, chang 28 ah te, bung 25 chang 31 ah atanga thum hnih ah te, Johana bunga chang 27 ah te kan hmu a ni. Bung 15 chang 26 atanga 28 ah hmelma hnuhnung ber tih bova awm tur chu thihna hi a ni. Ani chuan a ke hnuai engkim a dah si a, nimahsela a hnuai engkim dahin a awm a tih hian a hnuai engkim dah chu tu a tel ve lo tih a lang reng a ni. Tin, a hnuai engkim dahin a awm hun chuan fapa ngei pawh chu a hnuaia engkim dahtu hnuaiah chuan dahin a awm bawk ang. Pathian chu engkima engkim a nih theihna turin. Hmelma hnuhnung ber tih borala a awm tur chu thihna hi a ni. Hun tawpah Lal Isua'n thihna leh mithi khua te chu mei dilah a paih dawn a, chu chu hmelma hnuhnung ber thihna chu a ni. Chang 24 ah, Chutiang a nih loh chuan mithi puala baptisma changte chu engtin nge an ti ang? Mithi te chu kaihthawh an awm dawn hauh loh chuan eng atan nge anmahni puala baptisma an chan thin le? Mithi baptisma la chang hman lo te chu baptisma an chan tir leh tho sia, thawhlehna awm lo in ti bawk sia, Thawhlehna kha chu a awm a ni lawm ni? Inring tho bawk sia tiin a hrilh a ni. He baptisma hi mi tam tak te chuan baptisma an chan hman lo a, an lo thih hian baptisma te pawh hi an chan tir leh a ni tih te hriat a ni. Hei hi uluk takin helai thu hi a rawn hrilhfiah leh a ni. Chang 30 atanga thum khatah engvai nge nge keini pawh hi darkar tina hlauhthawn awma kan awm thin ni. Unaute u, Krista Isua kan Lalpa ka chhuanna che u chhalin nitin ka thi thin ka ti ni. Nitin ka thi thin. Thawhlehna ka rin avangin bang lovin chanchin tha ka hril thin a, thih leh hrehawm tawrh pawh huamin thih hlauhawmah te pawh ka awm fo thin a ni tiin uar takin helai thu hi an hrilhfiah leh a ni. Bung 15 chang 32 Mihring tiangin Efesi khua sakawlh te kha sual ka nih chuan ka tan enge sawt ang? Mithi kaihthawha kan awm dawn lo chuan i eiin in ang u hmiang naktukah kan thi dawn alawm. Heta sakawlh te kha sual ka nih chuan A tih hi sakawlh tak tak sual ni lovin Tirhkote bung 19 chang 29 Efesi khua buaina leh harsatna lian tak an tawh a, ennem chhuahna ina pawlna hnung zui thintute Gaia leh Aristarka an ngaihsak an nghaisak chiam tum kha sakawlh sual nen a rawn tehkhin ta niin a lang. A nih loh pawhin Asia rama awm laia chanchin tha avanga tuahna leh thih hlauhawma a awm kha Efesi khua sakawlh sual ang maiin an tan hlauhawm hle tih a sawi duhna niin a lang. Thawhlehna hi awm lo chu ni se hetiang ang hi tuar a ngai lo vang. He dam chhung rei lo te ah hian ei leh ina insum kher a ngai lo vang. Tin rei lo te a thi mai tur tan chuan duh dan danin kan awm mai ang chu tiin tih elna tawngkam helaiah hian a rawn hmang leh a ni. Bung 15 chang 33 atanga thum lina bumin awm suh u, thian sual te chuan nungchang tha an ti khawlo thin. Fel takin harh ula. Thil tisual suh u. Thenkhat chuan Pathian hriat reng in nei loh hi. Hei hi in lo zahna turin ka sawi a ni. Thawhlehna awm lo tia zirtir thintute buma awm lo tur leh fel taka awma thil tisual lo turin a fuih a. Thian sualten mi nungchang tha te an hruai khaw lo thin angin, thawhlehna chungchanga zirtirna dik lo kengtute, Pathian hriatna reng nei lo te hian an hruai kawi loh nan fimkhur hle turin a chah a ni. Le kan zir chhuah te. Tun dam chhung chauha Krista beiseitute chu mi vanduai leh khawngaihthlak ber an ni. Lal Isua fapa nihna Tawp hun tur chu la thutthleng var ropuia ro a rel zawh hunah a ni ang. Thihna hi ringtute tan chuan chatuan a nunna kawng inhawn tanna a ni. Kohhran enkawlnaah hian harsatna leh tawrhna te pawh huam a ngai. Khawngaihna huna ringtuten thawhlehna kan beisei ber chu thawhlehna tum nihna hi a ni. Le Vainia Sunday School kan han zir te Lalpan tam takin mal min sawmsak rawh se.